Tinglen Rama Suffolk County Kwan Rendlesham Forest Oma kumsang ka zakwa somriat December ni somni pariat zan khan Rama hian UFO mu ani amutu te soidan suan hunazin time travel hi atel ni in ansoya UFO report to zinga chuan adang dai ber pol alani kumsang ka zakwa somriat December ni somni pariat zan khan Airman John Barros chuan US Air Force Base security check aneya thlona tlani tak report an dona wangin enfia turati ani John Barros chuan ka supervisor nen khochaklam Eastgate enfia turin kan chuaka Eastgate omna lampana kan tlan lai me khian thok le khata ramukara hian engmak tak hi kan hmuh base lama he kan thil hmu mak tak hi kan hriat tir ngal security unit pakhat Sergeant Peniston hi an ron tira ani po hian chu thil engmak tak chu aron mu ve bok ate James Peniston chuan he engmak tak hi a mu ve thu asoya boruak po adanglam hle ate boruak tanglam ate hi asoi fia dan thiam chi lo ma se an vun le sama te hian electrical angmaya a hriat thu asoya eng omna lam an pan nai hian anasa zual ni in asoi John Barros chuan boruaka hian electric charge ang mai ni thu asoi ve boka a che vel engkim hi slow motion angin an chevek ni in asoi bok serviceman pani te chuan he engmak tak omna lam he an pana thingmun anan pel chu Sergeant Peniston chuan mun zola hian spacecraft ni tak hi a hmu ni in a reporta he spacecraft pianzia hi kilthum nei triangular shape ni in fit rukatranga fit sari vela sang ni in asoya craft hi fit thum vela sei ni in akal hela apanga hian thuziak mak tak achung ni in asoi pok Peniston chuan atira chuan he craft hi USAF prototype vel ni tura kangaya imasela thilin ziak mak tak ka muta ka chuan kakuta kan khoi chi chu ka mu fia tangala karil ruwa 0 le 1 ti vel hi lo langin pakhatte te chuan ka chin chiang ngal ate Penistonan he spacecraft a khoi hian aril ruwa information engemaw hi a download ni in angai thea atuk zinga number 0 le 1 ti vel zia chua angai ti soin he number a zia chua te hi binary code anga angai ta ngal ani kum engemaw za aliam hnuwa computer programmer pakhat chuan he information hi alata translation program manga an enfia chu thucha engemaw hi alo chuak tatlat mai message cha chuan exploration of humanity continuous for planetary advance ice of your eyes tile origin year 8100 ti hi alo in ziaka chui mi te chuan kumsang riat cha an hmu tir atang hian heng mi te hi extraterrestrial lam chau ni lo hun lo la turami time traveler ani thei mai ngem ti in zawnga an nei tangal ani he thila thlen nu hian US military te chuan uluk takin a chui na an thok tanghala mitnge amtu te hi media te nai thelo turin an hum ngal pok heti lai hian Airman Barros le Officer Peniston te tan chuan hian thilton hi an theingil thei mai lova an taksalam angong baka mumang maktak tak te po an nei ni in an soipok John Barros chuan karil ru le mitlama harsat na ka nei trana hun reilo te chung chu ka ni zong hi avar vek baka ka khommu a fia lo poka ken entirna doctorina zona min zo masak ber chu radiation ka kai le kai lo ani Barros chuan hemi chungchang hi manglama te po kamhua thil thlen dan le hun lo la tura thil lo la thleng thei tur chungchang te po mu ka nei atibok James Peniston zok hi kumsang ka zakwa somko pathum khan ana tangin achola thlatuma liam hnu vela tangin zanlama mangchia hi anei thin amu manga hian hengmi te hi hun lo la tur kumsing lia tanga singa inkar vela me time traveler an lo nia thil engemaw siam that ngai wangin huna hian an lo kir ni in a hmu thil rap thlak tak engemaw thleng wangin engemaw siam that ngai an nia nimasela hunazin time travel hi angai wangin hun kal to hian an ron kir le ni in amu manga hian a hmu ani
Peniston chuan khovel pon lamme extraterrestrial anga ngai na hi ka nei lova tun thlenga ka rin dan het tak lani chu ke ma ni mihring te ang tho hun lo la turami an ni hi coloring fan ate a Rendlesham UFO incident he theory chi sang oma chen khat chuan alien lampang ani an rin lain military aircraft ani ring pol te po anoma chen khat chuan a Fortness lighthouse atanga engron kal an hmuh sual ani ring te po anom bok kumsang ni pathum khan forestry commission chuan helaya UFO an hmuh na hmun hi ahum hala UFO tumna hmun nia an soya hian thingtum pathum an phun hemi hnuwa UFO pianzi an soyang chi hi Olivia English chuan an design chuaka a tumna hmun tak an soya hian he UFO lem hi ta ani nang enge ingai dan ni vele James Peniston le John Barrow te spacecraft mu hi mun hlata ka tang local ni lovin hun tanga tanga local ani thei mai engem UFO an mu fo thina te po hi huna zin time traveler an lo ni reng jok mai lo mo comment na lama khan ingai dan lo soi ve don nia